Awle, tun tum kan video ah chuan serhmun khaw lam kan hawi ve tawh thung ang a. Taitisena khua serhmunah chhungkaw tlem te an la awm a, chung chhungkaw tlem te la khawsa zinga mi Pungur chuai lo a ti ti nuihzat thla leh ngaihnawm tak tak kan ngaithla leh dawn a ni. Hemi video mi lo pawh hi sawi tur nuihzat thla leh ngaihnawm tak tak tam tak a la hria a, thlirtu ten kan ngaihhlut dan a zirin leh a tul dan a zirin kan chhunzawm zel dawn a ni. Aw hei Pu Ramzava hi mi fel tak mai nia bung hmun khua hei serhmunah te rawn kal a hei ti hian youtube channel a nei a tichuan hei a channel ah hian kan subscribe hi a tlem khawp mai hei hi khawthlang pa eh mi fel tak a nih vang hian hei heng teng te hi khawngaihin ka in khawngaihna ka rawn dilpui ni chu lo subscribe sup sup ula like te kha lo hmet zel ula phone pakhat ah vawi khat bak a tih theih si lo ka phone ah hian chuan tih theih se khat tlur tawh awm e ka ti hial a tiang chu ni a hetiang ang channel han nei khawthlang pa kan han nei te hi lawmawm a inngai hlu thiam ila tha khawp in ka hria hei an rawn kal a kei teh lul min rawn pan ve a kan lawm khawp a ni tichuan ah ti ti tur hi ka hre ve vak lo kei chu kan pian leh munna leh kan rawn chhuah helai kan awm dan vel hi kan sawi hmasa phawt ang e tichuan sawmsarih leh paruk. Ngaw chu mi hma lam an sawi phawt ang. Kan pianna ka pian leh murna tak hi chu khawthlang Bangladesh kan tih daih khu nia Chipui khua a ni a. Sangha zakua 62 February ni hnih khan ka lo piang a. Tichuan ka nu hi Zathangvungi nia ka pa hi Biaksanga a ni a Chipui lal hetah hang bela thlah chhawng zel a mi. kha a ni a chu chu kan pu hang bela hi thingtlu buan lam atanga rawn chhuk thla in chipui khua rawn zuan in chutiang chuan in tah khuan awm hmun kan beng bel ta chutang chuan sangha zakua 74 75 kum khan chhimphul dung se sawn kan pem chhuak chho a sawi khat put put mai ang aw chuta tang chuanin eh sangha zakua 76 April thla khanin ser hmunah hian. Chhimphul Dungsei atangin kan rawn peng thla a, tah chuan serhmunah hian tun thleng hian kan awm ta, kan unau hi unau panga kan ni a, pasarih kan ni a, mipa panga hmeichhia pahnih kan ni a, tah chuan mipa pathumin min boral san tawh a, mipa pahnih leh hmeichhia pahnih kan la dam a ni. An hming upa ber hi Rozama EKK upa puithiam serhmunah ni thin kha a ni a, tichuan A dawt leh hi Ngurdingliana Salvation-ah hian khaw sipai ni thin a ni a, tichuan a dawt leh chu Sawithanga a nia tunah khian Mamit-ah an awm a, Ngurdingliana leh Rozama hian min boral san tawh a, tichuan Sawitea chu Salvation-ah awmin Kraws sipai ni lo zawk kha ngen kha aw, anni ho hi a sipai reng vekin an insawi a ka theihnghilh thin a, e. Colour sarzian an ti hei flag kengtu hi tiangah hianin an dah a tichuan Mamitah khian engtiangin nge khawsak chhoh zel ka hre ta lo tichuan eh ka u Thanthuami hei hi Presbyterian ah khaw hnaiah khuan bial chairman te ni zak zakin tunah khuanin a la dam ve ṭek ṭek a Teirei khaw hnai khua an tih ah khuan tichuan keini hi serhmunah kan awm a. Tichuan kan u pakhat Lalnuntluanga chu chuan min boral san tawh bawk a, tichuan chuti zawng chu kan unau eh chu kan ni mai a, kan chanchin chu chanchin hi kan nei tlem a. Tichuan helai serhmun khua a kan rawn luh thlak kha 76 a ni a, eh April thla in kan rawn lut thlak a tih kha. Tichuan tah chuan han khawchha chho naw naw a tichuan. Hei 79 lo ni chho a rambuai lai kha nia khirh khawp mai a, ah ka tawng te hian lo haw em lo tura ngai la saw kawr te ah eh pu val te a kan ti mai a saw saw mi te eh saw Kan in bulah hianin an awm a, tah chuan 79 August ni 15 niin ka hre ta, ka hre sual lovin ka hria a, major operation an rawn nei a ni. He serhmun vang lai deuh hlek kan sawi nge, a nuihzat thlak lam. Tah chuanin leh zing dar rukah min khawm a ni sipai khan field ah pa ho puitling deuh chin zawng zawng kha chu van va dak hianin Ni min entir ta a ni. Kei kha ka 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 van nei a, vai hi ka ang a, Bengali maw min tia tir phei chuan tah chuanin ah ek in sa turin min tia ek in kha kan han sak sak hlauh mai a tah chuanin le ka van nei ta ni enah khanin ka tang ve ta lo a lo u Valtea kha Kawr lung sei pui mai kerek thleng hnuang mai hian rawn ha sipai lau bawk nen than hluam hluam mai a kan bulah khanin an thu a umm tichuanin le sibu dar sual deuh mai a awm a ah kha khan rawn hmu fuh ta hlip rawh a ti a hlip a. Engtin nge ni vai tawng khan a sawi kha hre a hre tawh mang si lo u Valte khan tel rawh a ti nge tel tawp tawp tel tawp tawp a ti khan a an kuah thawk temaw temaw pu temaw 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 ka ti ang temaw temaw a ti zung zung sibu dar pa khan a hawlh vir nawk nawk tawh mai si a ngaihna kha hre lo u Valte kha temaw a ti a ko kia ten pu liam ringawt thin ni chuang si lo dah rawh hei hi dah fel rawh a tihna kha lo nia. Tiang vel chuanin hun kha kan hmang chho ni 70 pawh ku kum khan pui khawp mai. Chuanin le 70 pawh ku kum a rala 80 kum an nia ka chet chhiatna kan sawi ve nge. Nula kan rim ve a ni khang langa kei kha ka nula rim ka lo tui deuh niang chu. Tipui bari lam atang khuan major operation bawk an ti a army rawn kal chho teuh mai a. Saw tuna i ke ke biak in kawtah sawn an lo inkulh a, sawmi kawt an chiah saw kan in a nia sawite te in awmna khami kha lo kal tawh chuan in hriang kha kha kan in hmun hlui nia kan in dan hma kan awm khawmna a nia tah chuanin an tin chho kha torch light eng em em mai hian ka hmaiin rawn en a ni kei inti pa ve kan en let ve chu le dut sal an ti. Ka nak an chawi lawk a, min thing, min theh vir ta hrep mai. Min vaw lo chauh hi ni mai, min hruai chho a, kan sam kha hetin dar thleng vel hian kan zuah thin a ni. Kha kha Mizo sipai kan man an ti mai sipai ho kha chuan Pu Zaua engti tia rawn ta thla nge maw ni ni kha Aizawl lam mi hi sipai bang a nia, Hindi tawng thiam deuh mai kan kawl hlauh mai. Chung lai chuan bawk chairman in kan dah a Pu Zaua kha 80 kum a nih chu. Tichuanin le Pu Zaua khan an sawi ta hei te chu saw saw sawn in a nia chutiang mi ni hleinem mi fel a nih hi tia min mantu ngei mai khan min rawn thlah ta. Chutah chuanin kan bai bai vel ta thinrim lutuk luhka rawn zuang kai leh min rawn keuh leh chur mai chu a sawi tur hi a awm tawh lo ka hlau lutuk kha inchhungah ka zuang lut a mu ve hmak mai ka tiang vel kha nia kan sipai loh lai eee khei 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 70 pawh kaw kum 80 khang lai rambuai vel kha. Chutah chu mite ho chuan le min han curfew ta, Pu Saizika te far lo nei, tui far khat hman lo nei si lo, hei Pu Lawmsanga tunah khian eh Tanhrilah khianin a awm a, tuikhur kal duh miah loh inti pa lutuk a nia, sipai min han curfew chiah kha chu le lenna chance a lo ni deuh bawk a tikhan tui chawi te kha kan nileng thak thak thin a. Sipai tui chawi sak khan tui thawl hi kan la hmang a, tui thawl kha pahnih lek te kha palian pui mai khanin a keng a, ih rei deuh chawi kan duh vang khan tuman kan keng tam duh miah lo va, a fing thiam riau a Pu Lawmsanga kha chutiang chuan tih tur te Pu Lawmsanga te chan lam a nia tichuan. An fa hmingah chuan Pu Lawmsanga nge ni curfew thanga tih tur tia Pu Saizi kha duh lo ropui mai a, a chik nghar nghar em tia tiang vel chuanin curfew tui chawi kha kan inchuh a ni. Pu Lawmsanga hi khalh hman a ni lo reng reng a tui chawi tur tia puan tawh chinah khan chuan tlan chhuak hmasa ber zel a. Hei channel hi lo en ve la i i tui chawi hrat lai kha ka sawi nih chu i leh i ler lai maw nge i lak lai niang chu hetah nakinah tuipui bari kan inkhel pawh kha ka la sawi dawn nia Pu Lawmsanga ho hi kan nia chu chuan kan sawi nge aw a pui sin sawmriat leh engzat kum nge a kum kha chu hre lo mai la pawi lo turu chuan bu hmun leh ser hmun leh tuipui bari store keeper eh Zothanpuia kan ti mai a chu chu Aizawl lam mi a khua chiah kha ka hre ta lo lawmsang te kha chuanin an hria Pu Lawma te ho hian kei chuan a khua kha ka theihnghilh ta a ni. Tournament a siam a, bel pathum a chhuah a ni. Pakhatna leh pahnihna indawt diat diat khan a len dan indawt khanin ziak a, serhmun atang khan team thum kan kal a, A leh B leh keini kha chu A leh B tih pawn kan insawi ta lo, lungbang team kan inti tawp a, eh kei hi ka ni phawt a tichuan Malsawma eh Pu Bahadura fapa Malsawma kha kha a ni a. Tah chuan hmachhuani teh u. Tichuan Pu Lawmsanga a nia, Lungmuana, Pu Lungmuana hei Mamita a awm a. Tichuan Ngurlianthanga, Sailova, Aizawla a awm a, Pu Thanhranga te nau. Tiang khanin Pu Biakliana hei pawh hi Tanhrila a awm. Lungbang team ah khan Pu H sawi lo va a ni bawk a, ani hi khawiah nge ni Kanan ah khianin an la awm mai thei Kanan ah khian an awm thin a ani pawh tichuan Pu Lalhmangaih a hei hi Tanhril ah a awm bawk a tiang ho chu kan ni ta kan keeper thin a Malsawma nen hian. Ih kan inven chhawk thin a ni. Tichuan kan han chhuk tha a, bung hmun atang sawn team thum niin ka hria an rawn kal bawk a, hei Pu Duhliana boral ta daih mai a, saw tuna buatsaih a vcp sawmi pa saw a ni a. Chuan a tuk kha inkhelhna tur a eng an tight draw a, BSF kan khel dawn a sipai. Tah chuanin Pioneer zinga mi Delhi ah pawh an company aiawh pawh a lo chhuak thin a ni awm sin mawle. A tel ve a thiam reuh khawp mai field kha te si a, a palian ropui mai si a, ka keeper a chu chuan chung lai chuan keeper ka ti dawn lo a khang lai hun anga kan sawi angin goal veng an inti a ni, goal veng an inti a, goal kha ka veng ta tah chuanin. Kan hneh khawp mai a, mahse kha palianpuia kha thiam riau mai a, pahnihin an bawr pawh khan an hneh hleh thei lo, tlang deh zuk thin. Goal kha a rawn sawt leh mai dawn thin a, kha kha Bialiana chuanin e dik dawn lo, hepa hi tih nat a ngai a ti ta a ni. Kan referee kha ka sawi hmaih daih ni chu bula sawi awm tak, kan referee kha khu Phuldungsei khua a rokhawm a, Sangthang khuma Pu Zawn rokhawm a khu ania, Aizawl lam atanga rawn chhuk thlak a kan lo man chawp a ni. Chuan ni kha referee ngat ngat mai a, tichuanin le Pu Biakliana chuanin ball rawn siam rawh a ti engtin ka ti a kangin. Inchuh turin kan chhuahpui ange tih ni. Kan la pa rep rep a nia khang lai kha chuan eh uniform pawh kha kan la nei lo a, kawr kan hlip far mai a keini ho khan hriat hran theih nan keeper erawh kha chuanin kawr hak khan phal a, truck kekawr chuan kan ha zan a, hei kan ball but bun te chu ih chaw sing chhuah hma a kha a hling khen beh chi. Hriam hrek hruk khatiang vek kha kan bun a, in tlawh thur reng nguai reng mai nia. Ha chuan ball kha an rawn ti phei tek tek kha back pass a awi a la nia chu chuan awi ti mai ang man awi a nia. Min rawn pass a kan man nalh mai a le. Chutah Pu Biakliana zawnah chu chu pa nen han inchuh ngei tur chuan kan pet kang phei nal nal a, han inchuh ta ngei a. A zuang dun kha Pu Biakliana kha zuang tur ni awm tak khan ti ve uk a, a theih tawk in a nak a an hnek chiai a ta zang thal thawk an bawh bet zui tichuan a kha pa kha a lo hlau em em mai nih kha a chhuak ta nal nal mai a, kan referee lah khanin min tan ropui sia khatiang kha chu dan a nia tunlaiah te chuan in inkhel kha. in tang deuh hlek a khatiang thak thak tur kha lo a pa a ti mai sia a nuam kha kan ti khat atang kha chuanin ball khan min rawn thleng zo ta lo reng reng a ka zuk inbual ta nge nge zuk inbual rawh in el seh nan hrim hrim an tia eh a thang lawk kha lui ania hei khu kawr thin deng lui an tih khu tah chuan ka zuk inbual ta a ni pui khawp a ni tah chuan kan han inkhel kha eh pakhatna kan la a bung hmun leh kan A team te khan han inkhel a leh bung hmun khuaah khanin ih bru kan unau bru lam mi berai pa an ti mai palian deuh mai chu chu keeper ve rawh a pet goal pawh khan tum chuang lo U Thana leh Rokhawliana an ni unau khan an han pet per rawn ta tak tak mai ri dup dup mai a pet goal tum che chu zir se goal daih dawn tiang khan eh tuipui baria kha chuan kan zuk che pa hle a pakhatna atanga pathumna thleng kan la fai vek a serhmun khan a zanah te khan lawmna kha kan nei a chumi zan chuan pu lawmawma kha khi mamit ah khianin a awm a. A zan mu kha hnar vak vak zel mai a zanah khan nang hi i mu hnar vak vak zel mai a a tih awm loh lutuk kan ti a lukham kha a siam a buhfai bag kha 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 tu ber nge ni ka hre ta lo a perek in chili kg thum tur vel buk hi lo awm a kha khan a lo thlak thleng a nih kha. A zanah an mu ta le an lukham chiah chu perek zum khan a chhun flag ka lukham hi la a ti ta tumah khan chhang ngam tawh hek lo i val upa khan i si a lukham te khan rawn theh chhuak zung zung ta mai a chu zet zawngin a kan ngawi thap mai a tu lukham ami nge ni a buhfai teh ngei kha va hmu ta a lukham leh ta tiang chuan khang hun lai khan. ah serhmun sawmsarih leh eh paruk atanga sawmsarih sawmriat sawm tih chhoh vel hetah sawmkua khatiang ang vel chho hun lai kha serhmun vang lai chho ania chhiatni thatni ah pawh hianin a nuam khawp mai eh khang lai hun kha a ngaihawm khawp a ni hei tunah chuan in 12 chiah kan nia tuna khawchhung a awm hi kan thawl ta rak rak khawp mai a heng te hi ah. Thil lo thleng tur ang pawh kan ngaih loh lo thleng ta rup mai a ni a, a pawi khawp a ni. Serhmun vanglai a nia kan rawn sawi kha. Tichuan pakhat pahnih vel khan sawi leng a, rambuai lai bawk khan chhunzawm leh ila ka pu leh hei an thi ta a, mitthi chungchang sawi te hi ka duh vak lo a thinin a. Amaherawh chu ka pu a nih miau avangin ka pu leh ka pu ve tho a nia Pu Kapzawa pawh chu mite chanchin chu khan sawi nge kawrte sipai an rawn kal a ni tah chuan an ril ṭam khawp mai zing chu ei lo lo kal kha dar 11 bawr vel khan an rawn thleng chauh a a ṭanuaina an dil a ni Pu Kapzawa kha. Ih committee ah khan a tel ve a village committee kha kan nei a tah chuan ih pu kap zawk kha kan secretary a nia aa tanuaina chhang nuaina tur an dil a ni heti hian an ti leh mai thin a vai ho lah khan ruti ruti an tih khan tian an han tih kha lo hrethiam lo nih kha ka pu kha tawng let tu ah hmang a ka pu lah hrethiam bawk lo an pui biak biak sin ka pu khanin. A hrethiam viau tur angai khan Pu Kapan a pan chhoh pui ta ka pu te kawtah khan an ding thup mai sipai ho nen khan lawm pa hei enge min dil hi han let teh nang a ti a ka pu Zawla khan leh e Ramlian pa eng dang ni lo ve a tanuaina tina na na kha zam pher an dil che nih kha ti ta daih mai Pu Kapa chu rang takin sipai. hauh hlau khan min vu mai mai zel sia ka pu ti chung khan min vu mai mai zel ni sia vuak hlau khanin a chhuk thla ta ṭung ṭung a zam pher tel a zuk put a hliai mai le chutah sipai ho an pe chu dut sala an ti an nawr vir ta an hlawp ti tih ta mai ka chutah leh ka pu ka zo a thin a rim ta lawmpa i thil min hrilh hi dik lo a ni a ni lo a ni hei min hawl hrep hrep mai a ti. Ka pu kha inchhung atang khan a va dak a, tah chuan E a ni maw? Zampher an tih ngei kha le, tia luhsan leh ta daih mai a tah chuan a sipai ho khan inchhung khan dap ta thutthleng an hmu a tah chuan thutthleng an la hei hi lawm an ti an inhrilh ve a theih ta a nui zat thlak a a ta nuaina tur a ti na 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 kha Zampher tel an han inpe ta daih mai kha mak ve deuh mai chu a ni. Ram vah vel chu sawi chi pawh lo sanctuary chhungah kan awm tawh sia forest ho in min lo huang ram vah vel chu a sawi vak a tha lo ni e hei ka chet chhiat leh kan inkhawm a ka chet chhiat khan sawi nge. Mahni chet chhiatna te hi then chuan an sawi duh lo a, kan sawi anga nuihza thlak teh mai nia. Tah chuan kan inkhawm a ni, hruaitu ka nia, ka chairman a thusawituin an sawi zar zar a, Pu Zoramnghaka thu sawi ah tunah khianin leng te ah khian an awm a, Sawmi lo kal la Lengte khian Pu Zoramnghaka chu a awm a, tah chuanin thu kha sawi a sawi zo tawh a nih kha. Ka lo muhil veng veng mai a chair ber kha ka lo hnar vel nghe nghe ni awm e. Lehkha fun te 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 khan lung te ten min lo vawm thin. Ka hre der si lo a nakinah chuan khuang an han vawt thiai mai kha kan harh a. Khami zan kher kher kha chuan engti zia nge ni ka meng thei thawl lo kan hnathawk kha ka hah deuh niang chu maw. Kan la muhil zui leh kha tia an tih min tih harh khuang an vuak tawh hnu pawh kha tichuan an han min han kai tho ramluah khanin min rawn kai tho ta tah chuan ka tho a tha deuh chuan kan bang thei ta a. Ka che chhe khawp a ni kha mizang kha chuan nuam lo khawp mai kan inkhawm bang pawh kha ka kal ding zar zar viau a ni vawi khat leh eh hei kan upa duhawma hi mi fiam nasa thei a ni hi ka sawi ve hrim hrim dawn a chet chhiat kan inkhawm na bawk ka thusawi zan a ni nghe nghe a Sunday zan a chair a tah chuanin a han chair kha thaw hlawm ang khawn a. Tichuanin khan zai tham tham a, a hma khan kan zai ang a, tah chuan chumi chhung chuan thil pek in lo la khawm ang a, chumi zawhah chuan thil pek leh kan inkhawmna te Pathian hnenah ka hlan ang a, tichuan kan thuhriltu kan sawm tawh dawn a nia tia tluang tha purh mai a, ani hi tawngkam a thiam a, tah chuanin leh kan han zai a, kan zai tawp umm kan inkhawmna leh thil pek i hlan ang u a tia. Kan thu dial a, thil pek hlan lai hian kan ding ngai lo, kan thu mai thin a. Tah chuan hian tawngtai ta a ni, tawngtai char char a tawngtai zawk dawn tep. Kan Lalpa Isua tih thleng kha a sawi hman a, thil pek kha la hlan tel si lo kha hre chhuak ta thut a niang chu. A tawngtai lak loh lai khanin leh e taka a ti a theihnghilh hre chhuak khan. Thil pek hlanna tur khan a bula an bei tha leh zet chu hetah hnung kawt lam atang khan Pi Roliani te ho an rawn phuh chhuak huk huk tawh mai si. A kan nui nasa lutuk kha a thusawi pawh chu tui loh phah rawih na khawp hian a chuta tang reng reng chuan an then thu vek tawh mai kan nasa thei nia chu lo pawh a kan chet chhiat leh pakhat chu. Hei ih kan inkhawm bawk a nia Pu Thuama Lal Thuama a nia khitah tan hrilah khianin a awm a mak deuh mai nia chu chu kan chet chhiat ho a tikhan kan inkhawm a kan zai bauh bauh mai a tanna hun kha an hawng a chumi zawhah chuan. Zaina hun an hawng leh a, hei tantu in a tawng a tan lai hianin kan zai tawh lo tak e ka lai kha ka hriat sual ih tantu in a tan lai hianin thawhlawm khawn tute khanin thawhlawm lo khawn ula tantu hian hlan nghal rawh se a ti a, a kei khanin a bichilh kha ka ti lutuk a niang chu kei lah kha zawi sap hianin ngawi rawh tantu tan hianin. A bichilh lutuk lo maw i hun tih dan hi a hmain thawhlawm i la khawm tir si lo va ka va ti. In mil e, in rem vek, in rem vek, lo sawi suh, ngawi mai mai rawh a rawn ti ta. Tawng pangai in ring tawkin inkhawm lai khan maw a chu zet zawngin a nui lo fa kha kan awm ta lo, a nui hak mai bawkin a tiang vel chu a ni. Tichuanin hei serhmun hi ni e, kum sangkhat. Zakua 70 leh serhmun chungchang kha kan sawi kai leh lawk ang a, kan khua hi hei hetia khaw ram mai a lo nih dawn takah chuan a ui awm a, hemi kan kai dan leh eng nge kan kai leh dan leh ih kan khaw than chhoh dan te ka hriat ang ang tawi kan sawi leh ang a tichuan kan duh tawk dawn nia. Sawi tur chu ka ngah mai, nuihzat thlak lam pawh nuihzat thlak loh lam pawh a rei lutuk dawn. Tah chuanin hei kum sangha zakua 73 kum khan sawmi ramri tlangah sawn an rawn inbawk phei ta chah chuan ih Pu Zawlkip Lala te, Pu Chawnga te, Pu Kapzoa te ho in ruk vel Pu Kanga te an rawn inbawk phei a chuta tang chuan a kum leh ah serhmun rawn kaiin chutiang chuanin. Khua kha din chhoh leh a ni ta, sawikhawm hnuin a nih chu. Sawikhawm hma lam kha chu a rei sawi lo ang, kan hre vek awm e. Tichuan sawikhawm hnu khan chutiang chuanin kan han ti chho leh kha a ni a. Tah chuan keini ni chinah a bulah khan ka rawn sawi a, 76 April thlain Pulungsei cheng kan rawn chhuk thla a. Tichuan serhmun kha kan inlungrual khawp mai chu milai chuan a nawm pawh nuam, kohhran hrang hi kan awm lo a. Isua Krista kohhran vek kha kan ni a, tah chuanin serhmun kha Pu Zika phei chuanin eh serhmun hlang Isua Krista kohhran a ti mai thin a, serhmun hlang kha sawi hmasa tlat thin a Pu Zika khan serhmun chu Isua Krista kohhran hlang tih mai tur kha eng chuan sawi thin a tikhan kan han awm chho zel kha a nuam viau a, tah chuan VC inthan tur khan eh kan lo dil ve ta mnf in a zalenna an han hmuh ah khan kan han dil a phukaw kunga te campaign khanin in hmu ang VC chu kan pe cheu an ti ta mai a tah chuanin 26 a ni maw kha remna an sign kha khami ah khan an rawn campaign nghal a nih kha 26 28 ah khan eh VC kan inthlang ve thei chho ta chutah chuanin VC hmasa ber kha chuh lovin mnf VC in eh Pu E Thanmawia kan dah ta chu tu awm lo khan tikhan khawtlang kha an han kal khawm a e chu tu awm lovin an contest in ti ila Pu E Thanmawia hian min hruai hmasa ber rawh se tiin Pu E Thanmawia kha VC ah an dah ta tichuan eh Pu Zawna Saithanzawna te eh an ni chho ta tah chuanin Pu Lawmsanga Secretary Pu Zika. VC member ah khanin a awm lut chho bawk a chutiang chuanin hun an kal chho zel a VC kha khan han inthlak chho zel khan changkang chho zel a chutiang ang chuanin serhmun kha kal chho kan ni a hemi eh sanctuary hi sawmi lungphun kawn kan khaw piah km khat velah sawn rin a ni thin a chu chu eh mamit bial kan nih hma Aizawl bial kan la nih lai daih tawh atang khan Pu Deng chhuana DC nih lai khan tuilut kawnah sawnin rawn sat thlain zalen takin mnf sorkar hnuaiah khanin kan awm chho ta tah chuan VC te kha kan nei chho chhunzawm ta zel a tichuanin kum sangkhat hei kum sangni leh pakua atang khan hei. Eh helai sanctuary hi buffer area awm reng thin kha kan nia zauh kha an chak em em a tichuan khawtlang hruaitute nena indawrin intibuai reng mai kha kan ni a tah chuan kan intihbuai reng avang khan kan khawtlang hruaitute pawh khan an inawm zo zai e an ti ni teh chawk ang chu in tinah nuai sawm pekin eh chhuak mai tur khan agreement kha an siam ta a tichuanin serhmun ram zawng zawng kha. Sponsor tur khanin an ti fel ta marawh chu hei tunah hianin eh challenger kan inti mai a, nuaih sawm chauh kha khawsak din nan chuanin sanghnih pakua vel te khan chuanin a la hlu a pawisa kha a tha mai e kan ti vek a, a tei rei ta si a, e hei hi dil belh ang u ti pawl kha kan awm ta tah chuanin kan in mil thei ta vak lo va, tah chuan eh in sawm khanin kan. Khing ta high court ah khan tun thleng hian eh court chu la kal zelin tunah hianin eh challenger hi in sawm kan ni a challenger min ti mai a court lam hian Eh khami nuai sawm kha va challenge kan ni tawh mai ang chu. Chutiang ang chuan helaia kan dinhmun chu tun hun thleng hian chutiang ang chuanin eh sorkar hian engkim mai hi min delete sak vek a ni mai ang chu min withdraw sak ta vek a sikul te engkim mai hi current leh supply erawh hi chu kan la nei tha a hei sorkar ina min la eh hriatna a ni ang chu. Tha takin hei tiang hianin current te hi chu kan la nei a chutiang ang chuanin kan awm chho a kan harsa khawp mai a kan khawtlang hi tichuan chhantu court lamah hian kan han kal a kan court hi eh muang chang si a heti hian kan nghak teuh teuh mai a khawhar viau turah hian min han ngai a a tir lam kha chuan kan khuahar kan tam si a. Chhiatni thatni ah khan serhmun chu kan lang ve viau a, helai tlang dungah pawh khan kan khaw changkang chho zelin a kan ken chhoh zel kha a ni bawk a, kan hruaitu neih te reng reng khan tlawmngaihna kha eh a khaw kengtu Taite Sena tlawmngai a nih avang khan kha tlawmngaihna kha chhawm nung zel tur khan infuihna nasa bawk a eh VC te leh yma te MHEP MUP thleng khan tlawmngaiin. Khatiang ang khan tlawmngaihna inzirtir chho zel khan kan vawng nung chho viau zel a ni. Chutiang ang chuanin eh kan awm chho a, a nuam hle a. Chung thil chu kal chho zelin tun thleng hian eh khaw tinah hian serhmun khua kha chu kan la nihpui deuh zelin ka hria a ni. A lawmawm khawp mai khaw tina awm te kha chu lai te chu kan chah duh ang a eh intlawh kan tlawmngaihna. Serhmun khua atanga kan chhuahpui kha in awm hmun theuhah khan he youtube channel lo en tute khanin lo ti nung zel rawh u tih kha hei kan thang mawi viau zel a, ah mi khua te chuan min tluk lo vek a tihna ni lovin eh kan keimahni khaw bik kha kan tlawmngaihna ken kha eh chhawm nung tlak a ni tih kha eh hria in kan chhawm nung zel dawn a nia chhiatni thatni ah. Hei kan hming te pawh hi a mawi ve viau a ni. Tichuan eh kan khua har viau mai a tir khan chuan khalai te kha ka sawi zo lo a ka sawi zo lawk a. Tunah erawh hi chuan ngaiah kan nei a hei ah bung hmun lam unau te pawh hianin kan khaw har hlau hian min rawn tlawh reng a tihian kan hlim ve phian a. Naupang hi pasarih vel an awm a eh. Khaw pangai naupang chu an henin ka hria an awm hlei tha bawk a an bengchheng thei khawp a ni hei heng te ho hi an nia helai a mipui hi hei hei hi heng te te hi tiang ang vel hi pasarih pariat vel an awm a an indaih hle a ni field te pawh khu vawk bual ah zuk cheng pawl an la awm fo a ni tun thleng hian kan naupang lai ang mai khan kan naupang te pawh hi. Tunah chi chuan khawhar pawh kan hre tawh lo viau mai. Tikhan kan duh tawk mai dawn mi a rei lutuk dawn a. Bus rawn luh kha a kum chiah hi ka hre ta lo a, sawi kha a kum ka hre chiah a ni maw. Petera kan VC secretary thin mau pu tur kha Rovi tiraw pakhat leh kha Rovi leh Pingun Nunmawi Nuki kan ti mai a khi tunah chuan Mamita Rovi. Awm a tah chuanin Pinguri Nuki hi leng te ah awm a ni tichuan Petera mau pu tur khan zui a hetah kan hmun chu Aizawl tih a nia khami lai khan kan hmun motor lam kha Mamit kawng lam kha saw tuidam bulh saw chhiat em avangin hetah tui lut kawngah hian rawn kal a bus lut rawn luh hmasak ber a nia serhmunah chhim lam atangin rawn lut a khan Rovi leh Nguri thing phur tur khan an zui a ni. A bus kha le khu ti lai bawk kan ti mai inhriat theuh vang se hun khua kha chuan tin kawr te lam pawn inhriat fur ka ring. Bawk khami chhuk zawl kha line rawn thleng kha le bus te chu khang laia service te chu lian chi nih kha sei pui mai nih kha. A rawn kal chho ruau ruau mai kha Petera kha a mipa ber e ti loin Khu leh a lo kal e ti leh tlan chhiat a rual ta. Rovi leh Nuki khan Pinguri khan eng nge ni an ti kha Khupui Khupui ti kawng sirah peng an phur kha len keuh thla lawk a tlang sang ping hnuai an lu pui ta hi ni awm si mawle. Tah chuan Pi Rovi chuanin eng nge hei hi eng nge awmzia eng nge kan ti a ti ta aniang. Eh kha kha. A lian lutuk a, kawng a rawn awh vek alawm, ka hlau lawm, min suang tih ka hlau lawm, a ti ta hi ni awm e. Rawih thinrim lutuk khan Petera khan nam tlu leh tawp tawp ta mai hi ni awm e. Tlangsam buk pawh kan tal fai viau em tih kha maw, kha kha a nuih zat thlak em em mai a. Bus kha khawchhungah la rawn lut ngai hek lo, bus lian chi kha nia, a rawn lut ruau ruau mai kha. A lian em ai lo khupui le tih khan an hlau theuh a mahse pi Rovi khan kei chuan ka hlau lo ve a ti ti mai mai nih ka ring a pi Rovi pawh kha chengkawl chengkawl chhar thiam a ni anih kha pi Rovi kha hei kan kan chengkawl chhar kha chu ka sawi lo mai nge kan nu hianin a min melh nasa riau mai a kan duh tawk mai dawn a mi.